ole tuna ron let le to ka ron tuma ron let le pon wa ma he video hian Denver Airport USA Airport lar tak pakhat conspiracy theory te kan clear how do na hey may ba COVID-19 conspiracy theories dang te po 5G ne na ain kung kai dan ain link dang te po kan clear how le do na it's one he shipui coronavirus lo chhu an bul le tu tinge siam chuak ti chui chuak tu Chinese num pakhat Dr. Lee Meng Yan thusoi te po hi kan ngai tha ho don in kan clear how do na ni khang ho le thil dang te po ka ron zep tel don bo ka ni Sabera hian Denver Airport chungchang conspiracy theories te kan clear how nga Denver hi USA state pakhat Colorado capital ania an airport hian conspiracy lian tak an nei ani the Freemason logo tichuan ole ahma saberin apmun hemi airport mun hi alian maya San Francisco khopui nen anin tiat thua kani ole tichuan he airport saknatan hian $5 billion vel an mang boka asak chhum po arei hle boka tichuan kumsang khazakua somkua le panga khan an sazo ve chi ani heta hian mi te lo be se dan chuan asak chhung te arei boka he airport hi ro pui le na lut tuk tura an lo be se lain chu tiang te wala ro pui lut tuk le an lo be se yang khan ani talawa mi te na an hmuwa an notice the an han hmu thei zong chu artwork maksak pui pui lemziap maksak pui pui ang khan ni pama chung zinga chuan sakol lem emoni hanti turte lemziak rap thak pui pui te khang tiang maksak lemziak artwork chi sang sang khan a chung vel chu alua khat ta vek maya hei hian mi te ril ruwa po na satakin maktina a pe ani ma se tun hnuwa kha kha chu an sak zo lai velan artwork ho khanita ma se tun hnuwa hi chuan khang ho zong zong kha an pe bawa then kha chu mu tur mu thein om talawani ma se tun thlenga la mu theile artwork an la da mi te mit la em tu chu airport an airport ma taka sakor lem lian lutuk mai ding lai lem hi nia tichuan mi te chuan he sakor lem hian an chia phurani an ringa chan chu he artwork an siam lai hian a siam tu pa chu achim nana alo thi pui to wangani tichuan khang lem ziak che sang sang te han en khan khovel hun mor to zia le khovel top tur lampang vek kha akok deuh niin mi then kha chuan an ringa mi then kha terin dana chuan he airport hi mi thil ti thei tak tak te hian khovel top don lam hneya hian an mang tangkai don ni te point rindan omani ti chuan he airport hian an nuai he airport nuai hian tunnel chi sang sang om boka tunnel tam tak satellite mang te point an ena an lo mu chuak to ni khoi lai ngi apo ti te po hi tun thlengin chui chhuale la hriat fiat thei lawani ha mi then kha chuan he tunnel hian khopui dang hlak khopui thar underground city ang chi te po kha avapo hial ani an ring bokani a omzia chu he airport nuai hian khopui dang mithil ti thei tak tak ne then khat hian an din ani an ring ani ti chuan he mun hi airport nuai khopui chu nakinatan bi ruk na le tom ruk na ta na an man tur ani an ring ani ti chuan nga tinge hetiang bi ruk na hmun tur ang hi an siamang an han nei na chan tur kan ti chuan kan lo shave to thin arin oma mana tang to khan new world order kha an lo kalpui don mana tang to kha an lo din chho char char to ti na ni chu ti chuan makle deuh pakha chu he airport chunga hian lungphun pakhat hi mu thein na om boka he lungphuna hian khovel mithil te thei tak tak te na khovel control an tum dan le new world order kalpui an tum dan chu an ziak boka
kum sang hi le sumkwa le pali a an thil tum an ti pui tlin tur thu te po in ziak bokani ti chuan Freemason logo te po hi om boka ti chuan Freemason hi tu te nge kan ti chuan Illuminati ho kha khang hoina an logo nei an logo man kha nia ti chuan he lung phun tu minga hian New World Airport Commission ti hinia he commission he mingtop hi he organization hi a omlo to pa tu te nge an ni ti po hi mi te hian an hra chuak theilo ani ti chuan he airport atang hian Area 51 lama thona thlok chuak te po hi mu tur alom to thina kha video masa te po kan soi to anga Area 51 bi chian te po kha khang video te po hin en chuan Nevada tanga thona thlok thin te po Area 51 lampan thin te po kha om ta khang thona khan tu te nge chuang ti te po hriat ani lem lawa tiang khan thil in thup le in zom na heng Area 51 kan ti te le heng Denver Airport kan ti te po hian in zom na thuk tak an nei nge arin om bokani train khat be thung chuan heng New World Order kalpui tum tu te hian nakina chuan sakol lem siam chuakin chuta chuan khovel hi an thun huaya kun tir an na tum don niangin an ringa ti chuan chu nge chu One World Government New World Order kan ti chu alo ni don ta ni ti chuan heng New World Order kalpui tum tu te hian depopulation plan te po hi an nei nge in an ringa ti chuan heng an thil tum te po hi mu thein alo om le te boka he thu nem khan tu tan chuan tun hnaya Denver Airport ma an artwork pakhat da chhuah tharania chu chu engdang ni lovin coronavirus lem hi ani heng zong hi ngai to chuan riru po akal thui du khop maya thil tam tak in thup chu a om ngein arin om ani ti chuan adot le hian time traveler kan ti don nge khatiang topic deuh thakha ani dona Greta Thunberg hi kumsom paruk mi chau ni in sang hi le som pakwa lam khan khovel hian a ming kan lo hre chho ta khania ti chuan ama hi Swedish climate change activist ania sikle sain thak danglam na salutuk climate change khovelina aton chho mek zel hi beilet atum mek ani ti chuan talk show sang ate in lanin UN climate change conference ate le hundang te po awareness athe dar zela Time Magazine te pon Person of the Year 2019 hiala te po khan an lo thlang to bokani kha ti chuan hetia no pang tak mai climate change activist hi hetia aron lar chho lai tak hian kumza sum hia upa thalak lui to tak chu anron hai chuak lal maya heta hian Greta Thunberg ang deuh mai chepakhat chu mu anita mitam tak chuan ama nge yan en ringani ti chuan heng zong hi ngai to chuan a om zia chu Greta Thunberg hi time traveler ani ti na ni chu ti chuan an rin dan chuan climate change hi alo om do na future a hian ti chuan climate change lo om tur hi lo shelok lo mulok veking future tang hian arun let le ani in ring ani chuan en chiang tawla an melin an dan te an sam han ti dan bel thleng te po han in an nana satak an nei ani a mu thei ni kan mu thei ani ma se heng theory sang time traveler ani na lampang an soina hi chu ama hi chuan pakhat ma an la chang let lawa kha alo ni wang te poni ma na nangnin engian in ren vele lo comment to la ole ti chuan ador le hian man la ya khopui ro pui tak nian soi chin Lost City of Atlantis kha khami chungchang conspiracy theories te kha kan thlir ho velenga ole Atlantis khopui chanchin hi chu in lo sheve to thin nge anga khopui ro pui tak ni anga mi ten an ngai thin ania cartoon sa te le poems ang chia te po mun shanga film te po chuan kha thar pola chuan Aquaman te po khanianga khata te po han chiang takin Atlantis chungchang kha in hu thein karinga great prosperity and technological advancement. We had unlocked the secret of unlimited energy at a time when the rest of the world still thought the earth was flat. Tiang khan khopui ro pui tak kha alo ni thin ani malai lo om thin to ni anga an soi ani ti chuan hun engemaw chen kalta tang khan he khopui hi lo bo ta tun thleng point in hriat loin ala bo zela zon mu ala ni lo ani mi then kha chuan he khopui ro pui tak hi a om tak tak ani te pon nan ring lawa chan chu asul hnu te a bo vek to pa ti ang khan pahat ma hmu tur om lo wang te ponianga
mi tam tak point a thu hian soi lawa a soi tu le ron tlang a pui tu lar tak chu Greek philosopher Plato khania a le khabu Timaeus and Critias dia khan he khopui ro pui tak Atlantis chungchang hi alo zia kani kha ma se ngai to chuan leilung te hi danglam chho chak na sa em maya tectonic plates in shift te tiang khan geography te po hi alo danglam be thina ni khawang te po khania mi tam takin nuai boin omaniang khoilai tuipui nuai emoni chuan ala omang ti te point ngai dan tam tak an neya historian chen khate point na sa takin omna mun lai tur vel hi research te bein an han ti chho thin ta a chung zinga omna lai tura an hanrin thei ram te chu Azon ram kan ti te Antarctica te Santorini te Bahamas te Bermuda Triangle te Cadiz te Donana National Park te khang hau kha ania ma se heng huna po hian chu tiang sun hu danglam le tuk le ani ang han ti theina lai tur kha om bik lawa ma se tun hu an han chui chua ani theiang an han ti na lai tak chu Sahara rigid structure he nia he the eye of Sahara ti te point ming hi an wa thin boka he rigid structure hi Plato na asoi dan po kha om dan vel asoi dan in po khan in ang tak in analai tam tak evidence te po an hu boka ni te chuan om zia chu he rigid structure hi kha Atlantis khopui ro pui tak lo om to na hu nia hin tun hu hi chuan an ngai to ni ole ti chuan atop na ber hian COVID-19 chungchang conspiracy theories te kan clear hawanga video na sa te po khan kan siam to a he COVID-19 conspiracy theory he khang te po kha indu chuan en non le thenga bioweapon atana an man ani thu te po kha kan sei to a Facebook post and tabloids have said that the Wuhan coronavirus was created in a lab, with some ongoing thought to say that the illness is a bioweapon for population control. Voinia ve thung chuan Chinese virologist Dr. Li Mengyan thu sei bik hi le ama hi kan run focus wal big don ani ole ti chuan Chinese virologist Dr. Li Mengyan hian coronavirus lo chuan mun tak chu chui chuak angin ain soya COVID-19 hi mishing siam chok nge ni angin asoi boka ti chuan Wuhan government lab China government lab pakhat an siam chuak ani ati boka ni ti chuan ama hi Hong Kong School of Public Health researcher aloni to china asoi dan chuan he virus hi bak virus chini manga siam chua ni angin na soya ti chuan makdeu mai pakhat chu hetiang thua tlang au pui nuwa tang hian nasataka vole zui hala nia asa himna tur zongin US ramlam apan hala ngayani hemin hu vela tang hian a social media sang te a Twitter account te suspend sakania delete sak vek ani bokani ti chuan he mai ba ka chung te thleng point an tor pha anu China omlai te po mansak ani ti chuan Dr. Li Mengyan hi news outlet che sang te point an kom na sa he a research nei dan chungchang le he thu koi tak maya aron sei chua dan bel chungchang hi an zot fia an kom na sa vial to bokani khang an kom na po ha YouTube lama te po en tu che sang om boka asoi dan chuan WHO le China sarkar te po hian Trump kopin heng hi an kalpui niangin asoi bokani ti chuan he coronavirus chungchanga conspiracy pakhat lar tak le bok chu 5G ne na ain kung kai na he nia ti chuan he theory hian a soi dan chuan 5G hian coronavirus hi a the dar ti hi ania mi than kha chuan 5G electromagnetic radiation chaklu tuk mangkhan virus kha China government khan an the dar anian ringa a chan chu mi shikai lo pun chho chak dan em atang khan ngai tu chuan ani na lai tur tam tak om ve the ni ti chuan an hui deuh loka khan 5G network service an han deactivate ti chuan shikai kha an han claim le duaya khang zong ngai tu khan 5G ne na in kung kai na lai tur tam tak kha a om ve thei tlat mai ni ram chen khata te phei chuan 5G network hian a the dar nge ya nen ringa 5G tower po an hal hial bokani mase scientist chen kha chuan he theory hi chan debunk a 5G hian in ti kong zong ma in he virus ya the dar thailo tian soi vele thungani ti chuan tun September kalta thachung khan ni san khi ni khian ram sang a chuan shape pian mang che sang aneya entirnan Egypt rama chuan hetiang hian
ti chuan Chicago ve thung chuan hetiang hian ti chuan pun sang sanga chuan ni hi pahni om ko pangin thalaka chuan alang thei boka ti chuan thalak share na app lar mai Instagram te point #santi kha an block mak boka September tha chung khan tam tak post te po delete sak an ni boka ni thalak mak sak tak lem an upload ho kha delete sak vek an ni ti chuan Instagram lam chuan he video ngei po hi an delete sak boka ma se hi Twitter a ka huwa karon da chuak ve thei don shamani ti chuan thu soi ngai thla hi kanei to kaima shim hian chu nuina soidan chuan khovel control tumtu te hian experiment chi sang kalpui thinin thalem te nilem te po an siam chuak hial to ni angin a soya karirwa chuan chu ron lang phal a omzia chu heng zong hian New World Order lam kan nei the to ani ti ako kani hei mei ba ka YouTube kha sang hi le sompariat October ni somparuk khan alo cheto boka darkar khatvel lai kha in theilawin alo om to ni kha in lo shiat ve nge keringa ke nge po khan a chiat lai khan ka shia amak ti nan ka khat alani ola ti chuan YouTube kha an tha chhole ta khata khan enge mi then khainan soi kan ti chuan then khat chuan khat YouTube channel pakhat hian live in space program kha an telecast khata khan tha aliens activity then khat lang chuak pal oma khami wang khan YouTube top khan shutdown na ngai phani angin arun soyani hi amak ve khop maya ti chuan hei chau hi ni lawa tha a alien activity UFO activity hi chu tam tak video te po mu thei na oma heng video koron ti lan tu te po hi Moscow Russia camera unlock fu palania tha a UFO thok phei lai le mani ti chuan khang zong hangai to tawla New World Order lo then nei to zia chu a shia theya a chan chu mi then khatte phei chu satellite ma en thak reng an nia until ti an chevel zong te en thak vek an ni ni hemi ti chiang tur chuan nu pakhat hian a fridge chu Wi-Fi network a connect atuma heta hian FBI surveillance satellite ti chu man thuaka ma se an en chian chuan he network hi host 70 tia rang tak main ein thak malani Our allies have requested our presence downstairs. It disappeared. omzia chu FBI kal tangten satellite kal tangten kan thil ti engkim hi min en thavek thei ti na ani chu a chan chu min control tur chuan kan thil ti ngai nat chong te kan chezia te kan nun phung te engkim kha an shiat vek kha angai niawani ole khang theories how te kha enge ngai dan te po kha lo comment la enge irin te po kha khoi takin lo ziak la hnuaya khwan ti chuan ole tun video ta chuan khang zong khani le phot se video tharnin kan hmule vek tho don ya bye